Motor thui lo te kan tlan chiah tih ah chuan a ding dawt avangin hma lamah Budawrin nute nen chuan kan ṭeh that a. Patea'n steering chawlh chu Joel-a te kan hma lama en chuan ka hawi chhuak ve nghal vat a. Kan hma chiah Mercedes car grey rawng kawngkhar atanga Joel Patrick-a jeans kekawr leh t-shirt var nghawng leh iha chaw rawn pet chhuak ka hmuh chuan mitmeng zimsan leh hlauthawng ru takin ka en a. Kan bula rawn dingin George min lo hrethiam lawk mai rawh. Helai nen hian sawi tur pawimawh kan nei a tiin ka thutna bul kawngkhar chu rawn hawng a, min pawh chhuah tum nghal a. Motor seat chelh bet tlat chungin nang nen inpekna tur engmah kan nei tawh lo. Pawisa pawh pek let i duh miah lo kha min kal tir rawh ka ti tuar a. Ka beng bula rawn kunin hmanzahna kan pahnih a ti chiah chu. A hmui hup sak vatin ngawi hmak rawh engmah sawi tawh suh tin midang hmel chu hlauthawng takin ka en kual a. Min rawn zui dawn nge helai hmunah hian kan sawi fel zawk dawn ngeiawm zeta mit ko san ak pa tih chuan a rum zeta melhin tenawm lutuk mai ka ti hmuk a. Nute in hmanhmawh ro motor kan ti ding hnem tawh ania ena thuthlukna siam vat rawh rawn ti a. Ka nutei lam ka hawi chuan an chu helan ka kawngah rawn chauh thutin motor atang hneh saw zetin min pu chhuak nawlh a, a hnunga chum sak vak vakin min thlah rawh min ti mual pho nasa tawh lutuk misual pa ka ti hlar a, a bodyguard pakhatin motor seat hnung kawngka lo hawn chhungah chuan min thut luh pui nghal a, chumi rual chuan ka ban rek pahnih cha thei lovin min man bet tlat a. Thei leh thei lova ka ke a tlawh tawk tawkin ka haw lutuk che ka ti tuar a. Nangmah inhrem rei loh nan min huat loh i tum dawn nia. A chhan chu innei mai thei dinhmunah kan ding tlat thu tak zeta rawn tih chuan phawng zetin ka en ha a. Mister Patrick hmeichhe dang ti buai reng lovin i nupui hual Bernice Franklin chauh ngaihven zawk rawh. Nang ang miten awm hi ka dam chhungin ka nei ngai lovang che. Min vawn behna atanga tal chhuah tum chung chuan ka ti. Phun hluk chungin ka kut a vawn lohna lampang chuan ka tukhum sama rawn thram a. Barney nen inhualna kan nei ngai lovang ti hmukin ka hmuiah nasa ten a rawn fawp nghal bawrh bawrh a. Ka che sawn thei der si lo. Rum hawk chunga min fawh dan chu thlakin dim zet leh chhan let phut tak mai ka ka chhunga leilum tha zet a rawn hawlh luh chuan ka taksa pum mai chu mak tak maiin a mur chuai chuai thei. Min vanna kut thlah dul a ka dul a rawn churin min duh reng si. Engvanga tlan chhe reng ngei ni? Teh sipal tlang ngei tur a ni. Kan mut dawn hnu khan mipa dang sexy hmang pui em? Tham chhah la tih chuan ka khawng deuh awt a. A awm a chum chawrin i va zak lo ve. Nang anga mi hrang hrang mutpui duh tur mi ka ni lo, tenawm pa, motor hi ti ding rawh, ka chhuk dawn. Aw khur dar dar atin kawngkhar chu hawn ka tum a. Ka kut a rawn phih dawrin a mal chungah min pawt mu chawr a, thawh tuma ka tal chuan tang buai duh suh, tunah hian i rai leh rai lo kan test dawn, chumi hma chuan ka phalna la lovin khawiah mai pen sawn hauh lovang. Ka kawr hak chhanah chuan ka hnute a rawn thram a, ka rai leh rai lo maw? Engmah ka lo ngaihtuah miah lo, ka rai lovang. I fa pai thei ka ni lo, mittui tling piau chauhin ka ti zawi raih a. A kut chu ka awm chhung a rawn zenin hmeichhe lam doctor kan pan hunah kan la hria ang chu. I hnute pawh a hmain a lian deuh tawh a nih hi tiin ka hnute hmawr chu kut zungpuiin a tuai neuh neuh a. Eng emaw hleka ka danglam hman ziah mai chu ka duh lo takzet. Hmeichhe ti awlsam takah min ngai ngei ang. Thaw halh pah kut a ben sak pahin a hmel chu ka en chho ha a. Joel khawngaihin ka ti sap a. Mengsi sap a min rawn enin min ngenna aw ka chu hriat a nuam hle mai en a chhuak ang le tih rual chuan motor a ding reng tawh a ni tih ka hre ve chauh a. Khawilai hmun nge a ni? Kan hma lawka building in lian leh ropui zet mai chu security hmun hrang hrang a silai keng chunga ding thliat thliat ka hmuh chuan ka tha vah mit man a. Joel-a'n motor kawngka rawn hawng pah a, tikhan i thu zan khua dawn a mi, lo chhuak rawh le. Nge, ka pawm chhuah khi ri phut zawk ka tih chuan ka lu thingin ka rawn chhuak dawn lo, ka rai bawk lo vang. Zel chhunga min khung i tum a mi? Hmeichhe dang pawh i mutpui tho kha ka ti vin hlar a. Hmeichhe dang sawi kher a ngai lo. Min tih thinrim phet tum ziah suh tiin a rawn kun a. Min pawm chhuak mual pho leng tih ka hlau tak zet. He pa lah hian. A duhna zawngah chuan tumah zahpa nei der si lo a. Ka kut a lo indang chungin min rawn si hlek suh, keimahin ka rawn chhuak ve thei tho. A awm lohna lampang motor kawngkhar chu hmanhmawh zeta hawngin ka pen chhuak nghal a. Ka bula rawn dingin ka kutah ken zet leh tan chhuah hlauh hmel taka rawn vuanin kan mut dun atang khan tun hi kar hnihna chiah a ni tiraw? Pangngai zeta tih chuan rum zeta melh kawkin ka rai lovang. I hmeichhe mutpui hun leh ni chhinchhiah thlap zel thin a mi ka ti. Ka thusawi ngai pawimawh lo zet mai a hma lam pana min kai pheiin security lo ding thap mai chu min kal tlang pui a. Nu sang tha tak leh sam ker tum hlap mai kan lam pana nui var var chu a rawn kal mek ka hmuh rualin Joel min va thawng nasa em min ti chi ai hman tep alawm tiin Joel a chu ngei nat hmel zet a rawn kuin min en vang vang a. Ena i ni ang tiraw? Doctor Lolita, Joel-a godmother ka nia. A kut a rawn pharh chhuah chuan Joel-a min vawnna kut chu thinthlak sakin ka chibai nghal a. Ka chhungte zinga mi ni lovah chuan vawikhat ka hmuhna ka mi ngainat leh nelawm chhun a niin ka hria. Ka kut la chelh pahin chanchinbu velei lan dan aiin i hmeltha daih zawk a nih hi tih chuan Joel-a'n tawng reng lo khan tih tur chu ti vat teh u. Lolita, Dixon te meeting chuan zo tawh em ni a ti nghawt a. Ka hre bik lo. Nang pawh meeting na rawn tel ve tur che lawm. Kan pa chu lungawi lo khawp ang. Anna, lo kal rawh le, tin inchhung lamah chuan min hruai lut nghal a. Inchhung nalh leh ropui lutuk mai bakah khawl changkang tak tak ka hmuh chuan ka insum zo thlawt lo. Ka mit lehna hawi kual ruai chungin ka thaw halh a, Joel-a'n ka dara min rawn kuah chuan a van ropui hlawm ve ka ti sap a. Russia leh America in khawl thenkhat inramna kan siamna hmun pawimawh ber a nih hi. Helai hmunah hian Russia-in kan khawl siam tam tak a awm a, security pawh America leh Russia sipai vek an ni. Chuan Doctor Lolita pawh hi Helai hmun an dam lo chang enkawl tu ber a ni bawk. Room pakhat khawl mak sak deuh deuh awmna chuan min luhpui nghal a. Doctor Lolita in bur lian vak lo min pe pahin toilet in tarna lam chu kawk va a. Bathroom chhungah sawn va zung la chuan hetah hian i zawn lai hawl kha i dah dawn nia tih chuan ka insang mar nghal at a. Joel-a hmel ka en chuan A kut kuang kuah thanin chair ah lo thu awn duai a, beidawng zeta Doctor Lilitai chu enin ka rai lovang ka ti sap a. Doctor Lilitai in Joel-a hian test nei hrim hrim a duh a, ena va zung phawt la, chumi hnu a call hmang hian kan en leh dawn nia, ka dar a rawn beng thak thakin a ti a. Nil buai reng lo khan i tih tur a hrilh che kha va ti vat rawh, hun ka ngah lo a nia. Joel-a'n a rawn tih hmuk chuan rum zet a melhin, I lo awm ve tul nga awm lo, i duh lei tih tur chu ti ila, kei pawh ka duh angin ka awm ang ka ti hlar a. Ka taksa rawn en lawr dan dan pahin, I pum chhungah ka fine siam mek em tih ka hriat chian hma loh chu, helai hmun hi nang leh kei hian kan chhuahsan dawn lo tih ka hrilh nawn leh che tih chuan thinrim tunin toilet lam panin ka inkalh hnan thuai a. Inti thu leh lutuk mi zawng zawng hi a thuhnuaiah dah vek a tum a mi? A duang chuan ka awm bik hauh lovang. Bottle chhungah chuan tui a khat pah pathunin ka chhuak a. Bottle chu dawhkan a hung thla chawrin tihian in lungawi tawh em ka ti nghat a. Joel-a chuan khum lian vak lo lam kawkin tah sawn mual a i dul kha hlim rawh tih chuan enga ka dul hlim kher a tul a mi ka tih chuan min rawn pawm kang nawlhin Tih luihna kher ka hman a ngai lo, vawi khat thusawi hi zawm thin rawh tiin ka kawr hak chu hlim chho kawk a. Ṭe ṭhat pa ka kawr hlim thlak tumin tenawm pa, heti ka min tih kher a ṭul lo ka tih chuan ka kut pahnih a man batin ka lu lamah a chelh bet tlat a. Doctor Lalitha-in a na dawn lo, enah hahdam takin awm rawh. Jelly hi i dulah ka hnawih anga chuan khawl hmang hian kan inring dawn alawm a rei lovang. Nui sang chunga tiin ka dulah chuan thil vawt thlar mai chu a rawn hnawih nghal vat a. Joel-a thaw ri hawk ri ka hriat chuan ka en chho vat a, khati khan min lo en hlek suh mai mit chhing rawh ka tih chu a dar san akin ka hmuh hnu vek tho ania enge ka mai mit chhihna tulna tiin amah zawk chuan ka mit a rawn hup daih a. A kut chu rim tui chek chekin ka hria. Ka che sawn leh anih chuan hei aia nasa in min chelh bet ngei ang. Doctor Lita in hmuh a har riau mai mahse tia ngawi vang vangin eng emaw hmun khat a awm hi naute insiam tur chu ang. Mahse naute a ni ngei tih chiang takin ka sawi thei lo. Thla thum hnuai check up leh ngei ngei rawh u tih chuan Joel-a kut chu vai thlak sakin ka tho chhuak a. Ka hma zawna big screen lian zet eng pum mai ka kaw chhung thla lo lang ka hmuh chuan ngawi reng a chu lovin ka melh ngawt ngawt a. Doctor Lita-in ka dul towel var thianghlim chuta min hruk vai sak pahin i zawn test naah hi chuan a negative a ni rawn tih chuan ka thaw hak a. Khum atanga chhuk thla nghal vatin a zawh tawh chu ka haw dawn tiin ka insiam tha sawk sawk a. Joel-a'n Moscow lama hawi tum a nih chuan naktukah ka rulin i haw dawn i zanin thlawhna chhuak tur an thlawk chhuak vek tawh ti supin Uncle chuan a bun lawk tha zet chu melh zauh a. Doctor Lita-in a kut tawil a hru fai pahin naupang chhia ang maiin in inhnial reng mai a ni maw? Ena, Joel-a hian hmeichhe khinna chang a lo hre ve tawh a nih hi, a nuih zat thlak hle mai. Coffee tak in hau ila lo kal ro tiin ka ban a rawn chelh nghal a. Joel-a'n kan hman lo ni dangah nar tum dat a tih chuan Doctor Litai chu nuih sakin kei chu ka hman. Coffee in chu chak awm hle mai, kan pan hian in duh nila ka lo ti vat a. Kawngka kan chhuah chuan Joel-a'n tul lo lutuk mai ti nuah nuah chungin kan hnunga min rawn zui ve a ni tih ka mit sir a melh zauh a ka hmuh chuan ka ner sek a. Doctor Lita-in Joel-a hi thinchhe viauin lang thin mah se eng emaw chang chuan mipa zaidam leh dawh thei tak a nia. A fa lo piang tur leh nang hi thla thlam ngai hauh lo vang cheu ka beng bula ti sar sar a. Corridor zau taka kan kal lai chuan security kan kal pelh ten min en zui vang vang leh zah hmel taka Joel-a lun buk khum zauh thin chu ka hmu a. Joel-a hi helai hmunah hian a rawn kal thin a mi ka ti sap a. He office a board member pawimawh leh thil ti thei tak a ni. Ka pasal pawn a chhuang thin khawp mai. Dining hall lamah in hmai ang u tin kawngka lian zet mai chu nam hawng a. Kan luhna room chhung dawhkan sei leh lian tha tak tak mai tam tham zet lo inhung dul ka hmuh chuan ka thaw halh a. Mipa pakhat kawr var vek leh lukhum var vek khum chu kan bulah rawn dingin Sir, in rawn kal a ni maw? Eng nge nei dawn le? Tiin Joel-a chu zah hmel takin chibai a buk a. Doctor Lita-in keini chuan coffee leh cake tui tak kan duh ang tiin chair pakhatah chuan a thu thla nghal a. Joel-a chu kan bulah rawn ding vatin chair pakhat min pawh chhuah sak a. Kei pawh nei ang ka ei ang, sorry, kei pawh nei ang a ni mai tiin ka thut nep chiah a thu thla ve nghal a. Kan thil ei inchhung zawng chuan Doctor Lita-i chu tawng siam siam a, a tawng ngaithla chungin Joel-a ngawi renga thil ei lai ngaihtuah muk nang taka thu chu ka melh leh zauh thin a. A hmel tha tak zet a ni. Hmeichhe tam takin an lo atchilh viau pawh hi ka dem hran lo. Kei ngei pawn a rukin ka duh thin. Tunah erawh ka la duh nge duh lo tih ka inhre chiang tawh lo. Tuna awm dan tak hi hmuhnawm tak zet a ni. Amah ken lai taka min rawn melh let ve chiang vang chuan Lai ru takin coffee la sa tha zet mai chu tui sik angin ka in pawp a, hawi le, engtin nge ka tih tak ang? Ka thil hmuam a tam tham em avang chuan ka lem mai thei bawk si lo a. Joel-a'n ka hma zawna steel bawlhhlawh pahnih ni awm taka rawn dawh chuan ka coffee hmuam lai chu rang takin ka phuh chhuak nghal vat a. Doctor Lita-in glass a tui no in tur min rawn pe pahin hmanhmawh suh lo te. Kan kianga mi pathum hlauhthawn hmel taka lo ding ka hmuh chuan Joel-a'n engmah a ni lo ve. Tui a ti em avangin a lo in duh thaw deuh hlek a nih kha. Nui zat hmel taka tih chuan ka ngei ru kher mai. Dining hall atanga kan chhuah rual chuan Doctor Lita-in Moscow in thlen hunah min lo be dawn nia. Chanchin bul internet lama in chanchin an chhuah hi chu ka duh khawp lo nasa ti sap a. Engtin tak ngen chhuang le? Dik tak chuan a hmang khan nitin chanchin bu chhiar leh ka chak ngawih ngawt. Mahse ka chungchang an ziak ve a ni tih ka hriat atang khan chhiar lo turin ka inthunun thei ri a ni a. Mercedes car pawhin a hung bula Joel-a'n min dinpui rualin amah vengtute chu melh a, Chawlh hahdam rawh u. Keini pawh kan han leng kual ve mai mai ange tiin kawngkhar hma lam chu ka luh theih turin a hawng a. Kan leng kual anga maw melh ha chungin ka thu lut a. Rawn kual hniam a seat belt min rawn hrian tirin ka beng bulah rawn thaw lum ham ham a. Kan pahnih hian hun thawl nuam tak kan mamawh ve ve a ni ti supin driver seat lam chu a pan nghal vut a. Engmah sawi lova phawk zeta ka melh reng lai chuan hnehsawh takin steering her kualin min tlan chhuah pui a. Ka chunga Joel a awm dan hian min ti hamhaih tak zet a ni. Thinrim tak nge zai tawh taka hmachhawn tur nei ang. Tunah tak hi chuan ka thin a ti rim a ni. Amah vangin Moscow lamah ka la haw thei lo. Ka bag ho kha ka nutei te in lamah nge airport lamah a awm tak ang. Engati nge engkimah ka thlavang hauh reng thin nutei khan ka thlavang a hauh ngam tak loh. Ka buaina bulpui ber chu tuna ka bula awm mek Joel Patrick-a hi a ni. A motor khalh lai chu rum zat a melh hrawkin Mister Patrick khawi ang i kal dawn? Kei chu ka nutei tin lamah ka kal a ngai a nia. A remchang laiah ka lo chhuk ang ka ti fak fak a. Hmui nar nak pa rum nghatin ka kut vei lampang chu a rawn chelh a. Kan kalna tur a inang kei pawh zanin chu Utfam lamah min mikhual dawn tin ka kut chu hmer nghet salh a. Eng thu nge sawi dawt sawi hlek suh nang hi khawvela mipa ka rin loh ber i ni pate zawr saten an lawm ho lo ang che tih hre rawh rawl vin zeta ka tawng zo chiah chu a motor khalh lai chu din tir nghal dawt a ka lama rawn awn phei vatin motor seat ah chuan min nam bet thlawr a engvanga tawngkam mai nei deuh deuh a min tawngkhum reng nge i nih mihring pangai rilru na leh hriam tuar ve thei tho ka nih hi. I tawngkam hman hi uluk rawh, chuti nih loh chuan mi tam tak rilrui hliam nasa lutuk palh ang a ti hmuk a. Ani hian hrehawm a tuar ve thei em aw? Ka chil lem kawlh chuang hawi sawnin ka tihpalh ka ti sap a. Ka dar a rawn chelh pahin a lam hawiin min kuai her a, hawi sawn leh ka tum rual chuan ka bianga a rawn vuan a. Engvanga bottle ah khan tui thun ngei ni, min bu mi tum a mi? Lolitai nen kawngka lam pana hma lamin melh lai khan bottle a i zawn kha ka hnim a, ka liak bawk. Tui a ni. Kei hi zun leh tui thlir hrang thiam lovah min ngai a mi a ti ban char a. Ka mitah tak chiang zetin min la en reng zui. Ka kut chu awm a dah nem sawn tum chungin ka lakah hian engtih luihna mai hmang theih lo. Joel, hahdam takin min awm tir lul rawh ka ti zawi raih a. Kei pawh hahdam taka awm ve ka duh tho. Mahse, nangmah vangin ka thei lo a nih hi. Thawhalin ka hmuiah dim tein a rawn fawp vang vang a. Min fawp reng pa ka benga a rawn chulh chuan mai mitchhiang a rawn chhuak hakin ka lo fawp let ve nghal a. Ka thin phu dup dup ri chu thup zawh rual a ni lo. A hriat ngei pawh ka ring. Thawchham lek leka kan infawh hnu chuan a kut ding lampang chuan ka hmui a rawn hawpin Ka chal leh chal chu insik tir a thaw halh halh a, Min du ni tih rawh tiin ka awm zawnah chuan a kut vei lampang chu a dah a, Engmaw tia chiat sawn ka tum chu ka la kai awm dan hi ka hai lo. Ena min du nih chuan zep loh lai ka duh tiin ka nghawng a rawn rum ham ham a. Insang mar tun chuan motor thenkhatin min rawn tlan pelh chuanin Joel miin min hmu nge khawngaihin ti hian awm suh. Nupa leh inngaizawng pawh kan nih loh hi ka ti halh a. Thakawk chunga thungilin ka kut pakhat chu man bet a, a kekawr kap zawn pawng ul mai chunga dah chuan hawng zata hmel en pahin ka kut ka phih sawn dawr a. I laka ka awm dan i hriat thiam ngei ka ring tiin motor chu tinuin a tlan zui nghal a. Ka thaw sa pup pup. He mihring lang tlang lutuk hian min ti buai zo vek tawh a nih hi. A bulah hi chuan rilru fim vek vek a awm ka neih theih ngai lovang. Ka awm dan atang hian amah duh ka ang viau mi le. Ka mawla inhrisik rawh zeuhin ka duh tur a ni lo. Ani hian khum a nawm chen nan bak eng atan mah min ti ngai lo vang. Chutiang atan chuan ka inphal bik lo. Wood farm gate bul kan tlan tih ka hriat chuan Zoela hmui chip hmak leh ngawi renga hma lam en chu melhin engtin nge helai hmun hi hriat i chhui tir a ni maw ka ti hlar a. Min rawn melh zauh pa gate a tlan lutin insum deuh teh. Min ngaihdan hi chu a duhawm lo ve thin ngawt mai. Helai hmunah hian lan chei tura sawm ka ni tawh alawm. Chuan i room pawh a nuam reuh khawp mai, pangai zetin a ti. Motor a tih din rual chuan inchhung kawngkhar rawn inhawngin pate George-a te chhungkaw an rawn chhuak a hmu nghal a. Nutein, I ticket chu kan cancel sak ta mai che a nih kha, enge hian i tha maw lo ti vat a. Ka lu bu ngawt a kal pelin keimah awm ka duh tin inchhung lamah chuan hmanhmawh takin ka luhsan nghal a. Joel-a'n ka lo awmpui ang che, i tlu leh palh ang a rawn tih chu ka lu thinsanin ka room chhung lamah ka inkalh hnan nghal a. Khum a thu deuh hnuk chunga ka phone switch off chu ka on nghal a, Sylvie number chu hmet chhuakin ka ngaithla a. Rang zeta lo la nghal vatin Khawiah ngei awm Nick nen Domodedovo airport ah kan nghak rei tawh lutuk che Mangang hmel takin a rawn ti a. Ka rawn la haw lo, engtin nge ka rawn haw dawn tih pawh ka sawi chiang thei lo. Sylvia kar leh lamah chuan ka rawn haw ngei ngei a ngai a ni, nukul tep chungin ka ti a. Enga, engtin nge i awm a? Damdawiin atang i la chhuak lo a mi? Ring zetin a rawn au a. Chhuak e, Joel-a hian ka chungah eng thil nge tih a tum engmah ka hre lo, ka rilru hah tak zet a ni. Kei hi. Min inhauhpui reng lovin a nupui hual bul awm tur zawk a ni sin ka ti sap a. Nupui hual a nei tawh lo. Nangmah nena inchhui angin thlalak an tarlang nasa khawp mai. Ena, Texas lamah khan a rawn zin dawn a ni tih ka hre lawk bik lo va. Bakah, in inhmu dawn a ni tih ka ring lo hrim hrim. Tunah khan eng nge i tih a? Joel-a nen inawmna in ang a mi a rawn ti zung zung a. Pate te chhungkaw hian eng thil nge an hriat pawh ka hre lo. Ka mihring huat ber nen in kha ta awm dun ka duh hauh lo ka ti sap a. Ka hrethiam lutuk che. Mahse ena kan mi huat ber anga kan ngaih te hi kan ngaihtuah vang leh kan hmangaih vang a ni fo a. Joel-a hian hmeichhia tumah la umzui ngai lo. Mahse nang che hi umzui awm chhun i ni rawn tih chuan thaw halin ka hmangaih ngai lo vang tiin kan inbiakna chu ka ti tawp nghal a. Kan story te hi ngaihnawm i tia story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la notification kha on nghal bawk la a thar kan dah apiang i hmu zung zung thei ang.